Voin hi October ni somni paruk sang ni somni pa ni lai ni ania in zawa in chibai levek ule phone bo October ni somni pathum taidar li borvel khan aizol chan mari venga nu pakhat phone Samsung Galaxy J Max tablet chu mi tu ti hriat lo mi pakhat hi an ina lutin chauka a computer da na phone da chu la ina chuak le ngalani in nei tu nu ber hi bathroom ati fai lai ania misual hian in omem tin chauka le sitting room a oma fa te bula chuan inua omem ti na zota a fa te chuan an nu chu kawin nu ber chuan tu nge tin a fanu chuan ka hrelo tia chhangin nu ber chu bathroom atanga chhuwa tum chi chu a fanu chuan angai le lo kal to ti in alo chhanga nu ber chu a hna tho chhun zom le ngal bor borin a hnuwa bathroom atanga chuaka a phone khoi an tum chu a phone chu alo om to lo ani hetiang phone zuar lo mu emo hepa lo hria chuan phone number karon tarlana khian arang theyang berin khongai taka hriat tir turin in khongai na karon dil sake